Kumsam nga pangami Greg Flagina chu anupui fanautin Louisiana United States of America an khosa thina Greg ka hi pasisel chapa ngai takle mani na arin omtaka thok thin mi atlangwala ta to a nasang sang thok kwal thin ni in private company sumdong long pakhata hun engemaw chen chief engineer na achel hnuwa akumte alotam chautak zela wangin anna tholai chief engineer ani na chu achol santa a anna aban san hnu hian sumdong pol dang zom le in an chena Louisiana atanga Texas thlengin bungrwa tak mangin asem kwal thina hetianga bungrwa asem kwalna hian zanria ka kalchin angai awangin company lamte hian hotela athlenna tur room te an book sak diam thin ani tukdang ang bokin greka chu bungrwa da turin Texas lama September ni som panga kumsang ni som khana kallia hemitum hian company lam hian grekatan hian elegant hotela room number zathum somli pariatna chu an book saka chu hotela chuan inda lut felin nidanga ati dan ang thawin na intifaya thilchol dangte ati zo chuan abeka a secret a chu phorin an zuwang wanga TV te enin zan chu amang chhotranta nidanga chuan anupui fanaute azin chhosan rengrengin amuddon hian phone mangin abe fo thina ma se hemituma azin chu achau ve deu awangin anupui fanaute po phone navin amutsana atu khwa alawara grekan zanlama phone a abiak lo awangin anupui suji chuan ngai thatlo rukna anei tatlat mai nidanga anupui fanaute amuddon apianga bize thinle zinga po nithar chebai bukna message thon se thin kha andong tatlat lo mai te chu anupui ngai tha theilo chuan phone atuma ma segre ka chuan phone ala theita reng lo suji ngai tha theilo chuan company lambe pop ngal vatin apasal thlenna tura hotel an book sak ming le biak po theina number avadil le a athona company lamten suji ngen na chu lo ngai puimo sakin hotel detail zong chu an pe a suji chuan greka thechon countera chu chu biak po tumin a beile a ma se chang tu reng an omlo suji chu amang ang to tak zeta hotel lama thokte abiak theilo awang chuan apasal thona company lam chu bele in apasal chu athlenna hotela vakal chila pathi thlai turin angen taringot mai ani company lampo in suji amang ang tak zetani ti an shatin lamkal intira greka din hmonse chiang tura kalchu tha anti in mi pahni an tirta a hotel room number zathum somli pariatna an bathlen chuan kongkhar an hankika ma se tu ma chhon tu emo thom hansha tur emo an neilo khwal chhon thutna lama kal le in room cha bispier chula in hotel manager ho chuan greka room lam chu an pan le ta a room an han hong chi chu lo thon rukna an nei ange in greka chu chuata chuan chingchi titi dewa lo thi hi an bamuta ani a chanti pani ba ka hotel manager te chuan greka kot veilama secret azuklai athina pola reivak lote sha reng chu an bamutel ngala chu ba ka room chu alum ema greka taksala chu tlak cham nei ni om ta karin thei turin adang boka anthil mole sha chuan a chhong hle mai police lambi pop ngal vatin thil omdan le thil thlendan a shiat ang chu hotel manager chuan a shil ngal veka an hno rei lote ya police lamte po an thleng ve ngala police te ba ka anjinga detective mele sa an ron tel ve boka police tele detective rolten hotel room number zathum somli pariatna a thil thlendan shiat chan tumin an han endik vela reingial an be hnu po in thil thlendan chungchanga an hnu chuina ti olsam thei tur thil engma hmu chu an nei theilawa greka taksa an han en la in thi pui khop tura hliamna emo engma an hmu bok si lo greka taksa an han dapli a engma hmu an nei bok si lo akikora pars ero angai ngaya lo omin parsa chuan poisa engmo zat alo la ombok si police le detective lamte chuan miswal tu ten emo an sumdu awanga beya that anni an ring thei bok si lo chutianga asum lak sakdu awanga swam chu ni se asum tam tak a te po bo om tak ani a thil thlendan chuan an ril ro ti boy tak zet ani hotel room danga khosawe hote chu thil thlendan chungchanga le thom an shat lote police lamte hian an zot nuala ma se chana in angvek thil thlendan chungchanga engma an shat lo thole thom tak nyal po an shat lo thoin an lo chang hloma police tele detective lamte chuan greka room chu an handap non le a roihlo emo tur emo nunna hanlak na atana manchi thil a omle omlote an handap le ngiala
ma se an mu chuang lo tlai lam ani chuan Greg an nupui Suzy puin a pasal thlenna hotel chu a thleng ve ta a police te hma a chuan a pasalin roi thei thil emo drugs emo ati ngai lo thu soin cigarette meizial ero azuk thin thu a shil ani Greg a ruang chula in postmortem torin hospital lam an pan puya hospital lam thu nei tu ten arang thei ang berin an ti tur ti zelin Greg a taksa chuan amit ko hnuaya hliam lian vak lo en chian viau lo phei chuan hliam om ti po hriat lo tur khopa hliam te a om thole aban vun tlem pilbak a om lo tho police te chu an shilta a ma se thi pui khopa hliam ani lo thole atluk na vela a in tauna ani an rin thu doctor te hian an soibok ani aboral chana hian heart attack ani an ring ta bera postmortem a ngun le zwala zirchiana an nei hnu chuan Greg taksa chunga hliam om nual ti hria chhuali ani a apuma thisen tamtak atlin baka alunga hliam anei ti hria chhuali ani te zel boka chuta doctor te ngai to ana ti boy tu chu ataksa chung lama hetiang tak maya hliam anei hi ani engwanga ataksa chung lama hliam nei nge ani ataksa pon lama la ni se amit ko hnoi lama ti rote in ka ko oma abana ni se avun pil satlia mai ni boxi mi kutwar nyang hantidon se ruma midang tu ma nom ve boxi lawa midang lut ve turin a room la chu chungla main kaltlat boxi a police le detective lamte puin angaina an shelo hle a ma se Greg aboral dana diklau chu omnge in an ring ani a thina phena thil in thup emo ama huwa a ahnung lama ve rureng an omle omlaute melma anei le nei laute a hun kal to a mi poisoi anei le nei laute anupui Suzy chu an zot vela ma se anupui chuan chutiang o ma hriat lo thole a pasal chu mihlim thei tak ani baka mi poisoi hlau tak ani tho asoi ani Grega aboral atanga thlanga vela liam hnuwa po police le detective lamten aboral chan han soi faktor engma an la nei lawa police lamte ngai to ana a thil pakhat omta chu Grega aboral lai khan engwanga a omna room kha lumta viau nge ani ataksa chunga hliam om tenen khan enge inzomna an nei ti chu hria chian tumin an bele ta a khaminia midang thleng ve CCTV camera a record omsa atang chuan nu chui na an kalpui zela aboral zan hian a thlenna roma microwave oven mangin popcorn a siama oven a on roll che chuan a thlenna room baka abul hnai vela room dang te chu current sort awangin light athim ta muk maya chu vele receptionist bepop ngalin siam turin electrician pakhat Grega room a chuan akala chu pa chu ani theimai ngem ti chu police ril ro zona om chu ani a ma se fin fi ana tor engma an nei boxi lo an rin helna chu atham ral le ta khamizan vek current sort awanga light athim lai khan Grega room bulmaya ruma mi pa pahni zuroi an riak ve boka khatia karian athim rwal khan an thin rim chu hotel veranda atlan chuakin Grega chu athil ti chiat karen siam thale thoi torin an wawa kut an lo thlak bok hi aloni a chungmi te chu an ni mai theirin na an nei awangin police lamte hian an en thlazui ring bok ani ma se fin fiana imo chiang taka han chui zuina om chi thil an mu chhuak thei chuang lawa hun aliam zela Grega aboral atangin thasari lai liam ta police le detective lamin engma an mu chwa thei tak silawa chuan Grega nupui Suzy chuan private detective pakhat be popin apasal chunga thil thlendan zongsong chu shilin chui na tho saktorin angen ta a private detective chuan sarkar detective ahma a nu chuina local puitu te be pop ngal vatin a hu hawa nu chui na tho ho an rem ti ta a private detective Ken Branet chu Suzy chene na kal ngalin zo na chi sang sang azot nuala chungzinga chuan a pasalin accident ato nia thil thlenna a khan ama a rin helna om thei ang chi emo thil thleng dang lambi kriau hriate anei le nei lo azota Suzy chuan a pasal aboral laya ani tur ang aya room alum via maite kholum lai laya AC in off dai maite a pasal chu AC nen lawa khosa theilo ani laya AC alo in off dai te chu mak ati tholo shilve boka private detective Ken Branet ale sarkar lam detective chu thil thlenna hmun Elegant Hotel room number zathum somli pariatna a thil thlendan ennon le torin an kal le a crime scene chi sang sanga siamin thil thlen theidan nia an rin engemaw zat an ti chin hnuwa detective
Ken Brennet a chuan banga chuan khi a mutatlat mai avapana ava en nai chuan bangkwa puan thema no phui rong noi nan ani ti a hre theita ani Grekan meizial azuk reng-rengin akut dinglam a hmanzia thinlaia akut veilama meizial omta dei mai te chu detective te ngai tuana chuan Greka hian har satna ato tum hian akut dinglama aken meizial chu kongkhar hon atumna lama akut dinglam a hman theinan a veilama zok akeng tania ngaya kongkhar chu thlengzo lovin khumbul chhuata chuan atlutania rin nalian tak an nei ani ti chuan banga an thil hmu kwa om chu an bel chiang zela chiang le zwala thil shat an du awangin room le lama lutin an vaena an thil hmu chuan an nu chuina konga ara bithar asiam sakta room le lam bang chu a pop tlang hi alo ni a akwa chu toothpaste hian alo in no phui veka ol samte in a in no na kwa chu an ti tla a an han bi chiana an han envel chuan chu bang kwa chuan grika mutna khum chu azon che a Detective Brennet ate chu doctor hniana kalin Greka autopsy report chu an ve en thatir le a doctor te chuan autopsy report a report diklo an pek thole Greka chu amit kova silaya ka ani thu anau shil fiata ani an thushia tharte bo zui zelin detective te chuan Greka room bol chi a thil thlenjana hotel a thleng ve te chu zon chwa dan ngai to in Elegant Hotel khwal chhon office chu an pan le ngala Ani hnen atanga engkim an shia chian hnuwa Greka thlenna room bolchia room number zathum somli pakwana a thleng ve mi pa pahni te chu zong chhuakin thuzo fia torin an kauta ani anjinga pakhat len sa chuan chutiang thil thleng om a hriat lo thoina changa mase an thlenna hotel room number zathum somli pakwana chunga silai mu ka chwa to na an hmu thule silai muruak an hmu chwa chu phorin kil sang sang atanga zona an zo kwal hnu chuan in puang lo theilo din hmun an ding ta aniang police te ma chuan len sa chuan a chen pa mular ne na zu an roi tho soin an thom lo beng ching deuh chu room le lama thleng ve gre ka chuan beng ching lo deuh turin avashila chu thinrima la in mular zok chuan bangkwa atanga gre ka chetlalai chu mu in a khumlam pana akal lai chu akapta ani ti in detective te ma chuan a in puang ta ani hun engemaw chen chu midang hotel a thleng ve ten thom an hriat le hriat lote an ngai chan thote police lam ten heart attack awanga boral anga an soilai te khan an lo lom man viau to hi alo ni a ma se thudik tak chu hailan ni in twal thattu mulara chu jela dalu ngal anita ani